Awle, kan channel lo thlirtute zawng zawng Christmas leh kum thar chibai kan buk vek cheu a, tun tum kan video ah chuan Christmas bawr vel boruak tlem a zawng kan thlir ho dawn nia. Kan sawi tawh thin angin kan awmna lamah hian zo hnahthlak kan thahnem lo hle a, zo hnahthlak tamna state lama kan zin chhuak a nih ngawt loh chuan Christmas ruai han theh tham kan awm meuh lo a ni. A awmchhun inhria chhung thum ten Advance Christmas chu hlui kan inah hlim takin kan ei ho a. Tichuan, Pathian hruaina zarah urlawk zan leh Christmas ni kha chu kan fate duh angin mahni chhungte in hlim leh dam takin kan hmang ho thei a, kan lawm hle mai. Awle, chungte kan thlir ho hma chuan hei Amos-a hostel atanga rawn hawngin a t-shirt Aizawl lam atanga dawn thar a rawn sawi lanna leh eng emaw sawi tur a neih te kan lo thlir ho lawk dawn nia. Sivalian te t-shirt lo thawn thawn vangin ka lawm lutuk e. Instagram ah te pawh lo follow dawn nia. Kha maw hnung lam te khan show la. He nalh hle mai a, mahni khan kan chhiar thiam lo a tiraw, tui lian kha kan lo ti mai engtin maw kan tih? Tui lian an ti. Mahni a kan lo sawi sual vangin min lo ngaidam dawn nia. Khawi maw dik chu hnung zawngin kan lo chhiar ang. E kha civilian tih lo ni reng alawm tiraw, a hnunga pangpar te hi mawi ka tih khawi maw bawiha han ti lang chiang teh hnung kha. E mawi hle mai khaw maw hma lam te. Sekna te pawh kha keng tel nghal em? Kha ti khan i ha deuh reng tawh mai mi? Na te ka ha a, chhuah ni te, college ah te. An awt ve thei viau lo mawi thian te pawn. Kan lawm e aw. Hei Zopari pawn urlawk zan Christmas chhungkua hman ho a duh vangin Christmas hma kar khan a thiante nen pizza te order in hun hman ho na an nei ve a, gift exchange te neiin hlim takin kan inah hun an hmang ho ve a ni. Aw tihian chaw te an ei kham a, hei an hai lo hle mai a, gift exchange te an ti ve dawn a, an thian hovin eng eng emaw an han pe an han pe tawn kual dawn a ni. Aw hei Christmas leh kum thar chawlh hmangin Amos-a pawh a rawn hawng a, an unau an han inhmu ve tawh a, tichuanin ah Christmas lam hun hlimawm tak a rel deuh tawh mahse ah kan hmanna tlem azawng ti hian kan inchhun chho chhunzawm chho dawn a ni. Tunah hian Zoparin hmanlai anga dawhthlak kha an lian deuh hlek tawh a, kan ti tawh lem lo a, chuvang chuanin a pa in hei Christmas gift ah phone a pe a, hei a lawm ve hle mai. Zavi lawm em? Lawm lutuk. Hei pa in Christmas tan min gift iPhone thar. I van nei hle mai. Fel taka i awm angai anih kha tiraw. Awle Zopari pawh a hlim viau mai a, fel taka awm chhunzawm chho angai dawn ni. Awle nichina kan sawi tawh ang khan kan awmna state a Zohnahthlak chhungkua awm chhung thum te kan nih chhung thum kan ni a, zaninah hian chhung hnih Betsebi te chhungkua leh Melody te chhungkua Christmas chu hlui kila hun te hmang ho turin an rawn kal mek a, tichuan chaw kan han ei ho dawn a, tunah hianin an rawn thleng chho ve mek zel bawk a ni. Hei Melody in sushi ma siam a rawn keng a, tui dawn lutuk tah hian an chhawp dawn a ni. Thiani van thiam thin kan van lawm e aw. Aw hetah bet beti pawhin eng nge a rawn siam kha? Arsa ang rawh a la mek. Aw a pan kar atangin a la mek a. Het lamah pa in hei hem te ka ta. Randy leh Kennedy an rawn kal bawk a. Cody is not feeling well right? Oh we are missing Kennedy today. Umm Melody fapa naupang ber Kennedy a dam sam lo a hei rawn kal thei lo a, a pawi kan ti hle a ni. E khai a thing lo a nal lutuk hei a bel nen a rawn thawk phei hei Adrian-a pawh Puia pawh umm a bel nen a rawn thawk phei khawi maw i en teh ang he ti lamah hian a thenin sushi an khawih a thenin a bel nen an rawn chawi a kan va han ropui vawiin chu tui hmel lutuk hei hi Betsebi kan e tui dawn lutuk hei. A hnam-pui chawhmeh rawng ruih mai. He ti lamah hian Dylan an ten eng nge an siam dawn aw khawimaw kawm kha kan lo en chhin e gingerbread house an siam dawn nih hi. I think we should make a gingerbread house now and then one in a couple of hours to see how they differ. But it's a good. A thiam a nia aw ka thian hi chu. E hei melody thil siam pawh tui dawn lutuk a aw hei naute nen vawiin chu kan nin nuai mai a then kan lo nui a then kan lo chapati rawh scarlet A fel em hmeltha ania hei kum khat a tling chiah a hetah pa ten gingerbread house an siam a Dylan-a nen het lamah Randy te unau in an siam bawk a. Is it difficult? Yeah. It's tough, huh? Because you got the smallest one. Yeah, I got a small one. So small. Yeah. Scarlett. Scarlett, look. Look, Scarlett. Look at the doggy. Awle ti hian kan hlim ve nak nak hle mai a, vawiinah hian Melody in ama siam ngei mai sushi starter atan a rawn keng a, tin Bethseby te chhungkua in ah Bethseby kan arsa tui lutuk a kan kha a rawn keng bawk a chicken curry tichuan hei hetlamah starter ah sushi kha kan han ti tan a nakin deuhah a chawhmeh pui lampang chu kan ei chho tan dawn a ni. Aw tihian Christmas manah eng eng emaw gift te nau te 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 induhsakna lantir nan kan han inpe ve ah kan han inpe tawn hlawm dawn a ni. Wow. Yeah, this is exactly what we need. Yeah, because she used your last one. She did use the last one, yeah. Scarlett! Hi, Scarlett. Where's the doggy? Where's the doggy? Where's the doggy? Biscuit! Biscuit! She's too close, she's scared, but you know, she wants to. Give a kissy. Give a kissy. Oh man, you know what? I was actually gonna ask for one of these. I was lighting all the candles. Dylan in siam maw van mawi em em Dylan a ten. Aw Dylan a te pawh hei an lo lian tawh hle mai a kan awmna te a inhnaih lutuk lo vangin kan inhmu khat a hmuh loh chhung rei lo te ah an lo lian awk awk mai ni. Tihian ginger bread house an han siam a hlim takin. Tui dawn em bet bet. I u Melody siam maw? E kha kan lo la zo duak tawh ni maw? Umm ei teuh rawh aw tui deuhin. Merry Christmas Happy New Year. I ha em? An ti kual rawh le. I ha em? Khu ginger bread i siam ve tur kan lo dah a, i siam duh em ginger bread house? Aw Amos pawh college atanga Christmas hmang tur a rawn chhuak ka hei chocolate dawrah khan hna a thawk leh chhunzawm nghal a tihian a hnathawk bang a rawn haw chiah a tunah hianin ah chaw te a rawn ei chho tan ve dawn a ni het lamah a pa pawhin a bawngsa buatsaih te a lo roast ve te an ah chhawp dawn mek a ni. Aw, kan inhmukhawm khat bawk a hei, keini hetlai hmuna kan sawi anga zo hnahthlak chhung thum inhreawm chhun te kha midang pawh an awm ngei anga mahse engin kan inhre pawh chiah lo va tihianin kan hlim hle a, thla te kan han la ho a, inhmuh te khat bawk a, ah tihian Melody fapa leh a pa in lehlam lehlam atangin thla te min han lak sak ve a ni, kan hlim dar dar hle mai. What? That one is uh yellow beans, yellow peas. Umm hei bawih te pawh a thiante nen chaw an ei dawn a. He ti lamah a nu Melody ten an ei bawk a tin midangin ti hian kan han kil chhunzawm ve zel a zanin chu hei buffet ang deuhin buffet style in kan tia kan ei. Ka rem remah kan thu kual a tihian a tawp lamah Adrian hian an la ve chhunzawm bawk ang a tihian hlim takin keini chhung thum tena kan chawhmeh siam chu kan han kil ho a ni. Awle hei eng pawh ni sela kan hun tawp lampang kan lo hmang tan a group photo te kan han la ve a tihianin inthen dar a lo hun leh mai tawh dawn a tunah chuan mahni awmna hmun theuh a Christmas leh kum thar te hlim taka hmang turin Duhsakna leh inmangchhana te kan inhlan tawn a ni. Oi keini deuh nia lawm. Oi an haw tawh dawn hei. Bye bye u Christmas leh kum thar hma dam takin hmang ro u. Aw bye Dylan. Aw Bethsebi te chhungkua haw hmasa an han chang a, hei pawn thleng kan han thlah a, Christmas chibai te hlim taka hmang turin kan han inbuk nawn leh a ni. Bye bye u aw! Awle bye! Merry Christmas! Merry Christmas! Awle, tunah chuan inchhung lamah Melody te chhungkua nen han inmang thana te, duhsakna han inhlanna te kan han nei leh dawn a ti hian an ni hi a tum hnihna atan haw turin tunah hian an in buatsaih mek a ni. Awle, kan khawsakna rama cheng hei sap ho kan tih mai ten Christmas bik a hi chu chhungkaw puala an hman thin avang hian keini zo hnahthlak awm inhre ve chhun kan tih te pawhin a chhungkaw puala hman kan tum a tihian hlim taka kan inthlah zawh hnuin a tuk lamah Amos a hnathawhna lamah va kalin kan sawi tawh ang khan Amos a hi chocolate dawr a thawk a ni a. A dawr thawhna a va kalin kan Christmas gift tur kan thiante tlem azawng kan thian tha zualpui te kan pek tur la turin hei Amos a dawr chu kan han thleng a, chocolate tui tak mai Belgium chocolate chu hei an pek mek a tihianin kan hmuh ang hian dawr nghakin nilengin a college rawn chawl hi a liam ve thin a, hei tihian a thawhpui te nen nilengin tunlai Christmas hun lai leh hunpui lai hrim hrim chuan an buai thei hle mai a ni. Thank you bye Amos. Bye Amos. Bye. Awle Amos te dawr atangin eng eng emaw chocolate chi hrang hrang te hei kan thiante sem turin kan han la a tichuan Amos te dawr chu kan kalsan ta a. An buai malh malh hle mai a, eng pawh ni sela ti hian tunah hian ah Amos te dawr atang hian kal zelin kan thiante in kan pan ding nghal dawn a. Aw hei a hmani lama vur te pawh an la tui zo lo a, a then lai lai te chu hei an la var iar uar mai ni. Awle in leh a vel te pawh hei an chei a hmuhnawm ve hle mai a. A Christmas boruak hle a, rilru te pawh a ti hlim hle mai. Tihian thiante kan sawi ang khan chocolate kan han sem zawh ah in lam panin kan hawng a, tunah chuan hei a tuk lampang urlawk ni kan lo thleng leh ta a, chhun lamah Amos-a ten buai em avangin hnathawkin a kal a, tihian zanriah chhungkua ei hovin chhung inkhawmna te neiin tin naupang duangin scrabble game te kan han khel ho dawn a, tichuan hun hlimawm tak urlawk zanah kan hmang ho ve leh bawk a ni. Kha kha bawngsa nia lo chhawp rawh aw. Tihian hei chhungkua te a urlawk zan hman an duh a, Zopari leh Amosan chuvangin zan en hi hnihli zan urlawk zan tihian chhungkua in Korean barbecue kan ti dawn a ni. Enge Zoe rilṭam dan te a level a sang tawh em? Rilṭam na level a sang hle anih chu. Dawhkanah sawn pok joy ka dah a chu chu va la rawh aw. Awle, hetia hlim taka chahlui te kan kil zawh hnu hian a pa in anmahni hnam chaw ei kham a ei chi crepe an siam hei. Kan han ei leh lawk dawn a ni. He ti lamah maw a tui em? Zo in ang. E khai a nih chu pahnih lai a ei dawn ni maw? Ei tur kha hming lo sawi rawh le. Crepe with Nutella and banana. E tui dawn ve aw. Umm hei urlawk zan kan hmang zo tan a, Sopari pawn thleng a sil nasa mai a, tunah hian eng plate nge kha a insil vel? Eng kan eina nge? Umm crab eina hnu maw? Amos-a pawh bawlhhlawh paih lo lut chiah a ni, a pan hun a ti fel bawk a hei. Aw hei zanin chu kan urlawk zan hman ve dan chu scrabble kan play dawn a he tilai hian Zopari leh Amos-a pawh an thu khap tawh kei tan ka chhung a enga e Amos-an hei kan dah dawn nia tih elaichi. Awle ti hian Scrabble game te kan khelh zawh hnuah zan rei lutuk lo ah mu in a tuk zing khawvar eng mawi takah chuan hlim takin Christmas ni duam tak chu kan lo thleng leh ta a. Zing kar lamah te chhungkua a inkhawmna te nei a hun kan hman ho hnuin tunah hian a pa in chhun chaw Christmas kan ruai ve tur a nih ber mai chu an buatsaih mek a ni. There is a round here, this here, you have to untwist it. Aw ti hian a pa in Amos-a hi champagne hawn dan an zirtir mek bawk a ni. You don't remove the bottom dress, it's called the dress, you remove only the top. Untwist that. Aw hei Amos-a chuan a ti hlei thei lo a, a pa in an kawhhmuh zel a ti hianin an zirtir a, tawpah chuan a pa in an hawn sak ta mai dawn a ni. Now it's it's gonna pop. Merry Christmas. Cheers. Zavi tui dawn em? Tui lutuk. Tui lutuk dai. Mm. Tuna is good too. Awle, Christmas leh kum thar te dam leh hlim taka kan hman ka beisei a, he kum thar hi intan malsawmna lo ni theuh turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Awle, vawiinah kan video te min lo thlir sak leh vangin kan lawm em em a, next video ah kan hmu leh thuai dawn nia. Vawiin atan chuan ni hman nuam mang tha muttui leh vek phawt ule.